Guys, thil pakhat ka sawi duh chu mihring nun hi lirthei che thei engine ang a nia, chu chu a thawk reng tur a ni. I hleirawl lai rilru hahna hne a, thawhrimna a pawimawh a, chutiang chuan i thil tih that leh thawhrimna chuan nakin hun harsa pawh a hlawp thei ang che. Hlawhtlinna chu thil tih chhunzawm zel atanga lo chhuak chauh a ni. Chuvangin lirthei engine pawh hi a thar lai chu a chak hle a ni maw? Mihring pawh hi kan hrat lai leh kan vang laiah hian hmalam hun atan that takin kan bei a ngai a ni. Kan that lai hun hi kan chak lai ber leh chakna hun a ni a, chutiang bawkin lirthei engine pawh hi a thar lai chuanin a chak hle a ni maw? I hma hun ti chak turin fing takin hmang rawh. Nakin hun atan inbuatsaih rawh. Vawiin thawhrimna hian naktuk hun harsa takah pawh nghetna leh tanpuina a pe ang che. Chuvangin i hrat lai leh i chak laiah khan nakin hun atan taima takin i lo thawk thin dawn nia.